ni som pasari indrin ni ania voini hi voinia kan order nei ma sakber te kan siam dona chicken rice na mixed noodles ti ber te nia ti chuanin karle a hian min lo dor thin tu te du saka min lo dor thin tu te ta na she tur chu karle a hian thotran atanga nilai thotran thleng hi kan in khar dona staff te kan chau tlang ve ang renga chu wang chuan cholna hun kan nei ve lok dona min du sak thin tu te in shet thiam na kan an ngen masa ani chuan in zirtom ni le in ni kan in hong lenga ta chuan mi lo dor le thap do nia chuan zomato lampanga te pho kan in hong renga thina amaro chu kar le chuan zomato pho thotran atanga ni lai thotran thleng hi chu zomato pho kan khar do na chu wang chuan mi lo hrethiam sam do nia ti kha kan an ngen masa ni e order kan siam chananga chili paste kan na chok mixed noodles beef fried straw pakhat ve con lâu rồi rất là
Olha. Tossa. Đâu đó tốc rồi. Shit, yeah. Oh. Thank you.
khá sống khá nhé hay giống to tuổi nhé đó